Faith Production Media YouTube channel atangin kan lo lawm leh vek a che u. Chibai vek u le. Pathian in hun tha hun dawn min pe leh a, chawlhni zirlai zirna hun min han buatsaih sak leh a, a hmasa in hun tha leh hun dawn min petu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Awle, hei zirlai hi kar tin Pathian khawngaihna zarah kan rawn ti chhuak thin a, hei Pi Sawmi nen hian. Tah chuanin he Pathian thu zir bingna kan nei hi kar tin kan rawn tih chhuah angin a thlirtu tam zawk te hianin a hre lo te hnenah hian kan lo theh darh a, kan lo hrilh hriat hi pawimawh khawp mai a. Hetiang hun tha hi hmang tangkai a enge keimahni rawngbawlna ve ni tih rilru pu a lo theh darh chuai chuai a tan min lo lakpui turin hmasa in kan han sawm cheu a. Hetiang hun tha hi a tlem em em mai tawh tunlaiah chuan. Pathian thusawi hi a harsa tawlh tawlh dawn, kawng a inkhar tan dawn. Chuvang chuanin tia zalen taka rawngbawlna kan neih theih lai hi kan chuh ve vat vat a ngai tawh a nia. Chu chumi tur chuanin thahnem ngai takin a hmasain kan han insawm leh a ni. Tichuanin kan zirlai zir tur hi pawimawh leh em em mai a, a bikin tun quarter kan han zirlai bik January, February, March ah hianin lei leh van inremtirna tih chungchang kan han zir a ni a, engkim mai kan zir chhuah piang hi lei leh van inremtirna vek a ni tih hria a, lei leh van a inrem loh chuan van kan thleng thei dawn lo a ni tih te pawh kan ngaihtuah ngai a, chuvan chu uluk takin zir turin kan insawm leh a. Chu bakah kan zir bing hi Philippi ah leh Kolossa Paula lehkha thawn a ni tih kha lo hre bawk ila, thla thum chung kan zir hi, kan zir tur hi Philippi leh Kolossa Khua pawla lehkha thawn bik a ni. A pawimawh lutuk a, hei vawiinah pawh zan thim hnuaia eng, zan chu thim thin a, amaherawh chu eng kan nei chuan a eng thin, chu awmzia chu thim zinga eng tih te pawhin han ngaihtuah ta ila, chutiang ang chu ni. Vawiina kan zirlai tur hi thim zinga eng chhuak tur kan nih zia kan zir dawn a, chumi hma chuanin kan changvawn hi kan chhiar anga Philippi bung hnih Chang 14 leh 15 na hi kan chhiar ang e. Chhuan beng tla lo leh tihmawh te zinga sual nei lo leh nun tlang, Pathian fa sawisel bo te in nih theihna turin phunnawina leh inhnialna te awm lovin engkim ti rawh u. Chung ho zingah chuan nuna thu hlanin khawvelah hian tih engtu angin in lang thin. Kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tunah chuan malsawm tawngtaina min neihsak turin Pi Sawmi lo sawm ang. Lo tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian tun hunah hian keini pahnih tluangte nen tling lo takin i thute zira sawi ho te kan han tum a ni a. Aw Lalpa chakna a ni lo, thil tih theihna pawh a ni lo, i thlarau thianghlim zawk a ni tih hriain i thlarau thianghlimin min kaihruai se. Hei zirlai pangana kan rawn zir chho dawn a, thim thim zinga eng ni tura Pathian thu ina min phut kan zir chhuah a. Hei Philippi bu kan zir chho a ni a, bung khat kan zir zo tawh a, bung hnih ah kan lut mek a, khawngaih takin Heng i thu thianghlim kan zir te hian Lalpa kan thlarau nun te min chawm nungin he khawvel thim tak sual tak ah hianin nangmah tana eng thianghlim kan nih theihna turin kan zirlai kan zir tur te leh zir tur te thlirtute zawng zawng kan zavaiin mal min sawm turin Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. Amen. Awle, a thupui kan hmuh ang khan kha thim zinga eng tur kan nih zia an han hmu a, Hebrai te hnenah pawh khanin Pathian chuanin duh a nei a, a duh em em chu an chhe vel a ring lo mite khanin heti hian hria se a duh em em a chung hnam te chu he hnam ropui tak hi mifing leh thil hrethiam mi tak an ni ngei mai tih hi hrethiam se chu finna leh thiamna petu chu An Pathian chu van ropui tak em, Pathian nung a nih hian biak a ni tih an hriat theihna turin Pathian khan hria se a duh em em mai a ni. Tichuanin Isua Krista a rawn kal khanin engtin nge a rawn tih kha, Kei hi khawvel eng ka ni, tu pawh keimi zui chu thim a awm lo vang, nunna eng a nei zawk ang tiin lo sawi a nih kha, amah leh amah pawh kha maw? Tah chuan khawvel eng in ni e, tlangchhip a khawm chu thu ruk thei ni lo tiin lo sawi bawk. Chu chu a hnung zuitute awm dan tur nih chu. Chutiang ang chu kan nun dan tur a ni a, kan zir chhoh tur hi a a ngaihnawm leh dawn em em mai a. Eng dik tak mitin hnena eng petu chu kan Pathian a ni a, chu mi chu kan thawhpui a ni. Krista nen inzawmna hnai tak kan nei a nih chauhin mahse kha eng kha kan nei ve dawn a ni tih te khan an zir chho leh dawn a. He tiang lai hianin Pathian Isua chu a hminga mitin an ṭhing ṭhit theih nan leh lei tinrengin Isua Krista chu Lalpa a ni tih an puan theih nan nasa takin a chawi sang ta a, hming zawng zawnga chungnung ber a pe ta hial a ni tih te kan han hmu a ni. Chu chu kar hmasa lampangah pawh kan zir tawh kha maw? Tah chuanin van eng leh thil tih theihna chu kan zavai hnenah a awm a, mahse Isua hnenah kan nun kan hlan hmasak phawt a ngai hei pawimawh. Eng chu a awm sa, mahse chu eng chhuak tur chuan a neitu Pathian hnenah kan intuk luh ve ngai, kan inpumpek ve ngai a nih chu. Chu chu kan hriat a pawimawh hmasa. Ka inpumpek tih leh tuk intuk lut tih kha hei kan zirlaiah pawh hianin Pathian thupek zawm a ni, thu awina kha a ni. Hei thu in awi chuan in finna leh in hriatthiamna a lo ni ang a. Pathian thu an awi chuan e he mite anga hnam ropui leh hnam fing leh hrethiam an awm lo vang an tih hialna turin tih. Heng han hria tih ah khanin hemi benga hriat ni lo zawm a zawmtu hria a zawmtu Pathian thu kha an kawl a, an hria hmanlai mite khan Israel faten mahse an zawm lo tlat thin a ni. Chuvang chuan heng hriata zawm laia kha, thuawi laia kha, kha kha kan sawi uar a ngaiin ka hria. Aw, hriatna ringawt kha tawk zo lo a, zawm tih ve kha a ngai. Chu chu kan hriat atan a pawimawh em em a, pawimawh khawp mai tuna mi kha. A zirlai thupuiah hian han luh chhoh leh zual chak awm tawh khawp mai, hei Sunday ah hian han luh chho nghal mai ila. Keimahni chhunga Pathianin hna thawh chu engtin nge kan lan chhuah tir ang? Kan lan chhuah tir dan tura kha kan zir chhoh tur chu ni ta. Paula hian Isua chu hei inngaitlawm Pathian duh zawng anga awm a, kawng tinreng entawn tur tha famkim a ni tih a sawi zawh chiah khan Philippi khua Kristian te nihna lam kha a sawi kai ve leh thung ta. Chu tak chu kan zirlai pawimawh em em tur chu a ni ta. Chanchin tha thu chah an dawn hnua Lalpa thu an lo awih tak zia a hriatpui thu a sawi ta nghe nghe a nih kha maw? Chumi thu thu awihnaah chuan awm zui zel turin a chah zui ta zel bawk a ni. Tah chuanin tiang lai hianin Pathian thu Philippi mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung hnih chang 12 leh 13 na kha kan chhiar nghal ang e aw. Chutichuan ka duh tak teh u, thu inzawm fo avang khan Ka awm chauh a thawk lovin, tuna ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin, hlau leh khur chungin nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u. Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a, a rawn ti a. Tah hianin, Nangmahni chhandamna thawk chhuak rawh u a tih lai tak hi eng nge awmzia ni ta ang? Maw, rinna leh thil tih inzawmna kha engtin nge kan han sawi fiah ang? Inkal ang deuhin a lang ta maw? Tah hian thawk chhuak rawh u a ti leh bawk sia. Rinna vang liau liau thil tia tel lo tih kha Paula vek khanin hmun dangah khanin a lo sawi leh sia. Chuvang chuan helai hi hrilhfiah pawimawh ta em em a ni. Inkalh ang deuha lang Paula hianin tah hian thawk chhuak rawh u, hlau leh khur chungin in chhandamna tur chu thawk chhuak rawh u a tia. Lehlamah Efesi-ah khanin khawngaihna vanga rinna kal tlanga chhandam in ni. Thil tia tel lo a ti leh bawk sia maw? Kha kha kan sawi fiah a ngai ta a ni. Rinna vanga thiam chang kan ni tih hi kan hriat a ngai a. Hmanlaiah pawh Abrahama kha rinna pa an tihna chhan kha Genesis ah khanin Abrahama chanchin kha a inziak a. A rinna kha felna a chhiar sak a ni. Tin, a rinna kha engtin nge a tih lan? Thu awi tawp khawkin a awm ta a ni. Chu a lo tih a lo thil a lo tih ve kha a rinna tarlangtu a ni ta a ni. A tawpah phei chuan a fapa hial hlan turin Pathianin a phut kha maw? Kha kha ka ring alawm Pathian chu ka ring alawm tiin Moria tlangah khan kal si lo se a rinna khan awmzia a nei dawn lo ni. Pathian kha ring tih en sir chu Pathian thu ang chiah khan Moria tlangah khan a fapa chu a hruai chho ta. Thah hla an hlan dawn a, a that an that dawn a chem an vilik chiah khan. Pathian aw ri kha hre ta nih kha. Tah chuanin tunah chuan min ṭih, min hlauhin min ṭih tih tak ka hre tak zet ta a ni. I fapa, i fapa mal neih chhun i hmangaih em em pawh ka ta nih ui lo a rawn tih tak chiah kha. Kha kha nia Abrahama hi rinna pa a rawn nih tak chu. A rinna kha a thu awihna khan a thu awihna in a zui chho char char. Chhuak la ram tiam ka kawhhmuh turah che chuan kal rawh an ti a. Pathian thu kha ring ta. Pathian thu ang chiah khan a chhuak tawp mai na kalna tur pawh a hre chuang lo. Helaiah hian khala kha mite kha kan hre kan hriat thiam a ngai ta. Ih Philippi ho te hnenah leh hmun dang reng rengah pawh Paula hianin hmangaihna in aw rinna in chu rinna chu hmangaihna in Pathian hmangaihna vengte hmangaihna midang hmangaihna khan kha kha rinna kha ti nung tur a ni. Kha kha Galatia bunga chang rukah pawh inchhiar lawk teh ang a, Galatia bunga chang rukah khan kha rinna kha hmangaih a rawngbawlna in a zui tlat a ni kha kha khang te kha inhre inchhiar kher kher teh ang. Krista Isua chuan serhtan engmah sawt lo, serhtan loh pawh engmah sawt hek lo, rinna Hmangaihna thawh erawh chu a sawt a ni. Chu rinna hmangaihna a thawh chu Abrahama pawn Pathian a hmangaih avangin a rinna kha hmangaihna in a rawn ti nung ta thu kha a awih ta a ni. Chu chu nia Paula pawhin rinna hmangaihna in a thawh tir kha kha Kristian nunin a kan rinna hi thil tih Chung kan thil tih reng reng kha hmangaihna in a rawn thawh tir loh chuan Pathian mit hmuh ah hlutna pakhat mah nei lo. Khang te kha chuvang chuan nia chang khat ringawt ah hian kan inthlur kan inthlur bing tur a ni lo. Hemi rinna te thil tih te Bible in a lo sawi zawng zawng chang tam tak kha kan han la khawm ang a. Tah khan kan han lak khawm khan a rawn a rawn chiang chho em em mai dawn a ni. In chhandamna chu hlau leh khur chungin thawk chhuah ro a tih hi. Bible changah chuan hriat thiam loh ber pawl a ni a, rinna pawh a ti buai deuh a. Chu tun mahse tuna chang dang kan han chhiar a, Bible kalphung kan han chhiar a, mihring Pathian mite, hmanlai mite, mi ropui tak tak Hebrai bung sawm pakhat a mi te kha pakua lai a rawn ziah chhoh te kha Abel-a te, Enoch-a te, Noah te, Abraham-a te, Isaac-a te, Sarah-a te, a kha Paul-a te ngei te pawh heng ho zawng zawng Joseph-a te, Mosia te maw heng ho zawng zawng kha Pathian an rinna avang khan thih thlenga thuawiin an awm vek a ni. An thuawina chuan thil tih chu a ni ta a ni chu. Rinna kha thuawia lantir thil tih a thuawia thil tih a lan loh chuan kan engmah awmzia nei lo. Ka ka helai Paula sawi pawh hi kan zuk hriat thiam a ngai ta a ni. Chhandamna chungchang hlau leh khur chungin inchhandamna chu thawk chhuak ro tia Thawh chhuah theih dan chu chang 13 khan a rawn chhang ta chiah a ni. Kha khan chhiar nawn leh teh. Philippi bung hnih chang 13 khan. Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a. Ama lawm zawng ti thei a, keimahni ah khan Pathian vek kha rawn thawk ang a. A duh zawng min rawn tih theih tir mai dawn a nih chu. Keimahni tih ve theih kha a awm lo a nih chu. Tihianin hemi rinna leh Thil tih hi sawi pawlh in ep tlat anga ngaihdan hran tam tak zingah hian an lo awm thin a. Tah chuanin hei CS Lewis an tih Christian writer, Christian thiam mi lar em em mai hmanlai mi hianin ti hianin a lo sawi ta. Christian te hian khawi zawk hi ngei thlan ang? Kristian chhungkua ah hianin khawi hi nge pawimawh zawk? Thil tha tih nge Isua Krista a rinna neih? An han zawhna hi a lo awm thin a. Chang hmasa kha chuanin thlau leh khur chungin i chhandamna chu thawk chhuak rawh tih ringawt kan lak chuan chang dang kan chhiar lo chuan eheu kan thil tih a chhandam Chhandam thei kan ni dawn a ni maw tih a ngaih thei kha a awm a. Mahse chang 13 kan han chhiar khan Thianin nangmahni ah ama duhzawng tih theihna kha a rawn pe dawn chu lawm. A rawn a tih lai kha Kan zuk chhiar leh tawh si lo va tia nih chu CS Lewis-a chuan. He pa CS Lewis hi Christian theologian ropui lutuk a nia. A lehkhabu Mere Christianity a tih phek 148, 144 ah a lo sawi ta a ni. Chu keimahni tih Bible kan chhiar reng reng hian chang khat ringawt a innghat lo a, chu a chang dawt khan chhiar ila Chumi tih theihna chu Pathianin a rawn pe dawn chu lam tih lai kha ka lai kha kan chhiar leh tawh mang si lo va. Chu chu hei hi hetiang hi Kristian sakhua hian a rawn lang a rawn lang thin a tia. Mahse mak pawh ka ti lo, ka buai lo a ti, mak pawh ka ti hek lo a ti ta a ni. Chutiang chuanin a nia ih Pathianin min rawn tihsak vek dawn chu pawh chu chuvang chuan eng chu helai Jakob-a bung hnih chang 18 hian chhiar lei la maw? Rinna min chhandam thei khawp a rinna chu a ni ta a ni. Jakob-a bung hnih chang 18 kan chhiar ang a, chumi hnuah Jakob-a bung hnih chang 14 kan chhiar leng a kha kha hriatthiam in in tum teh ang. A ni, mi tuin emaw nangin rinna i nei a, keiin thil tih ka nei a ni. I rinna chu i thil tih tel lovin mi en tir rawh, tin keiin ka thil tih ka rinna ka entir ang che. He chang 14 a. Ka unaute u, miin rinna ka nei ti mahsela thil tih a neih si loh chuan enge sawt ang? Chutiang rinna chuan amah a chhandam thei ngem ni? A ni chiah ni lawm ni. Kan rinna chu kan thil tihah a rawn lang ngei ngei ang. Thil tih awm miah lo chu khan enge rinna kha awmzia a? Hei chu hei Bible atang lo pawn han ngaihtuah ila. Ka hmangaih che ti ta ila nangmah kha engmah ti si lo ila awmzia nei lo reng reng engmah ka tihsak bawk si lo che thil tih a ka lantir bawk si lo chuan maw boruak a tham ral mai mai a ni tih lan thil tih a tih lan a awm lo chuanin hlutna pakhat mah nei lo an lo ti a ni khawvel thufing mai Pathian tu lo pawn maw. Thil tih hianin kan hmangaihna te kan lantir ta. Hei nu leh pa te pawn kan fate kan hmangaih em em a. Engmah tihsak si lo ila eng hmangaihna nge ni ang? Hmangaihna chu thil tih a rawn lang ta. Thil kan theih tawp kan tih chuan naupang te pawn an lo hre ta, an fate pawn an lo hre ta a ni. Chutiang ang chu a lo ni a. Thil tih tel lo chuan rinna a thi a ni. Mahse thil tih a. Pathian tih lawm tum kha chu a ni leh bawk si lo a ni. Rom bung thum chang 23 leh hnih li hi lo chhiar ila. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropui nan chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawn a, thiam chantirin an awm a. Khang man kha Kraws ah khan Isua Krista in a pe vek tawh, thiam chan theihna kha kha. Mi zawng zawng kha Pathian ropuina kan chang zo tawh lo, kan sual vek a ti ta a ni. Chu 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 engtinge Pathian khan in chutiang chu engtinge a lo thlen tir? Rawm bunga chang riatah khan engtinge a lo sawi? Nimahsela Pathian chuan a mi hmangaihna chu fak tlakin a lantir a, misualte kan nih lai Krista kan aia thi vang khan. Pathian pawh khan a hmangaihna kha thil tih vekin a rawn lantir alawm. Van vanah Pa Pathian kan nei kan tia, min hmangaih em em a tih ringawt khan min hmangaihna thil tih a rawn lantir loh chuan hlutna engmah eng nge ni a nei ang. Hmangaihna hi thil tih a lan loh chuan maw hlutna a nei lo reng reng. Pathian chuan min hmangaih zia a rawn lantirna chu kha Paula khan tuna a rawn sawi chiah kha. Misual kan nih laiin kan tan a thi a ni. Thil tih ropui ber a ni. Maw? Tichuanin hei Efesi bung hnih chang riat atanga chang 10 kha chu han chhiar leh ila kha pawh kha. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a. Chung chu thil tih vek a ni lo nei, aw, hmangaihna thil tih. Kraws a thihna ngei chu. Chumi vang chuan Isua hmingin mitin vana mite, leia mite, lei hnuai mite nen an ṭhing ṭhin nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin ani chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawng hming chungnung ber chu pe ta a. Aw, Pathian chuan a ti ta zar zar a ni lo mi? A hmangaihna lantir nan khan thil kha ti ta zar zar a ni. Keini ve pawh khan. Amah kan ring a nih chuan ka thupek zawm rawh u a ti ta a ni. Isua khan min hmangaih chuan ka thupek te zawm rawh u. In inhmangaih tawn chuan min zuitu te in ni, ka zirtir te in ni tih khawvelin a hriat theih nan lo. Thu thil tih kha a awm ve ngai ta a ni. Rinna ringawt kha awmzia a nei miah lo, thil tih a tel loh chuan. Chu thil tih chu thuawina a ni ta a ni. Chuvang chuanin hei Pathianin min chhandamna tura a hnathawh hi keimahni in keimahni lo tel ve na pakhat mah awm lo. Lo in keimahni kan thawk chhuak a ni tih khatianga lo sawi ve theih pakhat mah awm lo. Pathianin hma la zar zar a pafa in Thlarau Thianghlim nen an pathumin kan chhandamna tur hi an ti zar zar a, chu pawh chuan hmangaihna lantirna kha a ni thil tin. Tin hei kan zirlai pawh hian intian a tia rinna pawh hi thil thlawn pek a ni. Rinna pawh hi keimahniin kan nei thei hlei nem. Thil thlawn pek a nih chu. Chu thil thlawn pek chu Thlarau Thianghlim hnathawh atang khan kan lo dawng ve a nih chu. Kan hnathawh keimahni thil tih that hian min chhandam thei lo re reng. Mahse, piantharna kan lo chan a, Pathianin thlarau lamah pian min rawn siam thar leh hian, siam thar kan lo ni a, piantharna kan lo chan hian ama duhzawng thil tha pawm tlak leh a lawmzawng ti theiin chakna min rawn pe ta a ni kha ni chin Philippi bung hnih chang 13 ah khan a rawn sawi chiah kha. Kan duh phawt chuan Pathianin ama duhzawng ti theiin min ti turin min min siam thei a nih chu. Hei hi duhthlanna min pe ta a ni. Keimahniin duhthlanna kan siam anga, a tha kan thlang anga, thlemna do kan thlang anga, tin duhthlanna dik kan siam thei dawn a ni. A thlarau avang chu thlarau thil reng reng chu thlarau mit atang chauhin a hmuh thei a ti ta. Chu thlarau thianghlim tel lo chuanin chhandamna ka hmuh thei, thlarau thil kan hmu thei ta tlat lo a ni. Hei khawvela Sakhua dik lo ti mai ang ring lo mite zawng zawng pawh hi thil tih a chhandam tum an ni vek a ni. Hei vai sakhua te hi vai ramah kan lo cheng a, kum 40 lai vai ramah kan lo cheng tawh. Thil tha tih a an Pathian te kha tih lawm a chhandam beisei vek an ni, chhandamna beisei vek an ni. Kha kha khatiang chhan khatiang kha chu Pathianah kan thil tha tih ber pawh kha Isa zawlnei Isai khan enge nia tih a tih kha pawnchhia. Pawnchhe hnangkhai. Pawnchhe hnangkhai. Tlak tlai lo a ni, bawlhhlawh a khat a ni. Vang chu thil tha kan lo tih tam tak hi mahni hmasial a tih hi kan ni deuh zel a ni. Kha vang khan Pathian pawm tlak a ni lo. Chutiang chutiang chu kan zuk hriat thiam chuan Paula'n inchhandamna turin hlau leh khur chungin thawk chhuak ro a tih kha kan hrethiam ang a. Pathianin a duh zawng kha kan lo ti ve dawn a ni. Khami tih laia kha hlau leh khur a tih chu Pathian hi a van zahawm em, a va ropui em, min hmangaih min hmangaihna hi a va nasa em, a va thuk em tih kan han hriat khan kan ṭih ang, ṭih tih chu kan zah ang, a zahawm lutuk, a thianghlim bawk si. Tin, a thianghlim zia han hmuh khan kan khur lo thei lo ang. Vantirhkoh thianghlim ringawt mihringte zinga an rawn inlar te pawh khan an khur thin a ni lawm ni. An sawi, an thu, an tawngkam chhuak hmasa ber chu hlau su a nih zia hi. Tiang van mite, vantirhkoh te Pathian an kan bul hnaiah rawn awm ta se hlau leh khur chu kan ni nghal ang. An Pathianna khan mihringin kan va kan dawng kan dawl lo a nih chu. Khang kha kan zuk hriat thiam chuan kan chhandamna tur atana Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim rawngbawlna min tihsakna kha kan zuk hmu chiang tang a, kan zawm a tul zia pawh kan zuk hmu chhuak dawn a ni. Tunge he thu petu hi tih kan zuk hriat thiam chuan a thupek zawng zawng i he lovin kan zawm ringawt ang. Min petu hi kan zuk hre chiang thin lo va, zawm te kan hre a, chhuan lam te kan siam thin a, kan pianthar tawh lo leh Pathian hi Tunge nia nih hi kan hre lo a, tin Paula pawh hian vawi engzah nge lehkha thawnah hian Pathian fapa hriatna ropuina hian lo lut ro a ti a ti a sawm a sawm kan hriat a ngai. Pa Pathian a fapa Isua Krista Johana bung 17 chang thumah khan niin ka hria. Hei hi chatuan nunna chu a ni. Pa fa pa leh pa dik tak leh pa Pathian dik tak leh a fapa Isua Krista hriat hi a tih kha kha ka chatuan nun nan kan hriat loh vang hian chu a thu hi zawm loh nan heng Rinna tawk tih te hi kan hriat tawh loh vang a ni. Anmahni hi hriat a pawimawh lutuk. Nia tah chuanin i zawhna tawi zawhna an siam lawk la tawi te chhan theih tur pawh ania nga chu chu keimahni ah chu Krista hnathawh chu engtin nge kan lo hriat ve ang tih ang lai tak kha sual a tlu tawh mihring mi zia ah hianin enge Pathian hnathawh chu Aw, zawhna tha tak mai a ni a, engtin nge nia sawi sawi kha chu awl ta, mahni mi malin engtin nge a ni Isua Krista keimahnia hna a thawk tih kan hriat nak kha. Keimah experience ah chuanin khawvel hipna te hi a lo nasa thin a, thlemna te hi tawh zawh loh lek lek chang hi a lo awm thin a, khata kan tingtia kan tawngtai hianin Paula lehkha thawn hei Philippi a bungkhat kha a ni tiraw nangmahnia thil tha Philippi bungkhat chang ruk hei ka hre chhuak zia. Nangmahnia thil tha lo tantu chuan Isua Krista ni ah a ti puitling ang a tih hi, a hlen chhuak ang tih hi he chang hian min min chelh tlat a nih chu. Keimah thil tha hi tan tawh, engtinge a karah ka tluk leh ang? Keimah thil tha lo tan a ni tawh, chu chu nangmah in i rawn tan tawh tih hi keimah hian i Krista hna thawk tih hi he chang hian min rawn hriat tir thin a, chu chu he chang Den chhan hian ka tawngtai thin a ni. Tin hei Pathian thu chhiar a nuam han ti em em a, thu te hian min rawn khawih te hian Isua Krista chu keimahni ah hna la thawk a ni tih kha hriat theih tlat a ni. Pathian thu han chhiar inkhawm nuam han ti em em te maw? A fakna hla han sak te, tawngtai te hi a nuam em em a. Tin ama duhzawng mi rethei han tanpui te, midang tana han insenso te hi nawmna Em em chhungril ah hian a awm tlat. Ui kawm loh te hi maw? Heng te Isua Krista keimahnia hnathawk chu a ni ngei ang chu. Ni e, an pawimawh tak em. Chuvang chuanin Pathian hian min tanpui thei dawn a ni tih rinna kan neih chuan khang kha thil tha lo kha la awm dawn pawh se kan do leh hneh thei dawn a ni tih rinna kha kan an nei ve tur a nih chu. Chu intiam alawm, amah in a rawn ti dawn a tia alawm. Khang zawng zawng kha a rawn kha chang 13, bung hnih chang 13 ah khan maw? Tah chuanin Pathian chuanin thawhtan ni zir lai khan kan han luh leh chuan a duh em em mai chu khawvel thi khawvel thim taka eng khawvel eng in ni e, eng tura min duh zia hi Pathian thu atang hian hei kan han hmu leh kan han zir chho leh dawn a ni a. A nihna takah chuan Kohhran inpumkhat na tichhe thei thil hi tam tak awm a ni chu hei inpumkhat na inrem leh tirna tih chungchang kan zirah hian. Kan en theih lohna chhan maw? Keimahni lam tha tak kan tih ve tur te kan ti ni loh chuan inpumkhat na neih theih a ni lo. Awmzia chu mi tha tura kan va tih ringawt khanin a tha famkim thei lo keimahni kan that ve phawt a ngai tihna a ni. Tah chuan Kohhran chhunga inpumkhat hi Krista nena inzawmna leh a thu kan zawmna in a hrinchhuah tur a ni. Aw, chu chu Isua tan thuhretu kan nihna kawngah thil pawimawh tak a nih vangin khawvelah hian tih engtu ni turin min ko reng a ni. Chu chu mimal tinin kan tih theih tur awm chhun chu a ni ta. Chutiang hmun atang chuan arsi tam tak a lang thei a, tin, a eng leh zual hle niin a hriat bawk a chhan chu i awmna hmun a thim em vang a ni. He khawvel a thim poh leh kan eng kha langsar tur a ni tihna a ni ber mai hetiang lai hian rawn tih chu. A rawn automatic in a rawn eng mai ang. Aw. A thim poh leh eng kha a eng a eng nasa ta ni mai. Hei tunah pawh hian thla hi han en ila khi thla khi a awm a, a en vak lo khi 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 lai khi thla a awm khi. Avang chu lai kha a thim loh. Hei a thim he thim kan khawvel hi thim ta tual tual se thla khi a eng tawlh tawlh a ni mai. Ni e tira. Chuvang chuanin hei sualna a lut ta ila kan chheh vel sualna nasat poh leh Pathian zuitu dik tak te nun an hmuh chuanin a eng mawi dawn a ni. Chu chu a entirtu pawh an chin a sawi kan sawi fiah tawh ang khan Pathian tho a ni. Aw Pathian thawhpui pawimawh zia. Khawvel mite thil tih dan tein Isua Krista tan thuhretu kan nihna eng chu hliah emaw a chim bo vek hial emaw lohna turin theihtawp kan chhuah a va tul em a ti. Chuvan chuanin eng kan ni a, eng fate. Eng fatin ni a, khawvelah hian eng ro a lo ti ta maw? Philippi bung hnih chang 15 khan mahse chumi eng ro a tih hma khan chang 14 khan chhiar teh. 13 thleng kha kan chhiar tawh maw? Ni chuan Philippi bung hnih chang 14, 15, Eng kan nihna tur khan maw? Chuan beng tla lo leh tihmawh zinga sual nei lo leh nun tlang Pathian fa sawisel bo te in nih theihna turin phun nawina leh inhnialna te awm lovin engkim ti ro. Chung ho zingah chuan nuna thu hlanin khawvelah hian tih engtu angin In lang thin. Chutichuan a thlawna tlan kan nih lova, ka nih lova, a thlawna thawk rim ka nih hek loh avangin Krista ni-ah chuan chhuan tur ka nei thei ang. A ziak kawm vek a ni maw? Chang 14, 15, 16 e. Chuvang chu ni chu chang sawmpalina kha chu khawvel thimah hian khawvel thim tih chu ti thimtu chu sual a ni ta. Eng kohhran anga eng kan nih theih lohna chhan pakhat hei pawlana sawi chu inhnialna leh in inbeihna inhnialna aniang chu nge in iksikna phunnawina leh inhnial buai hi hei kohhranah hianin Pathian kohhranah hian a tam ta em em mai a ni inhnialna maw ih phunnawina te heng hi kohhran anga Pathian mite kan inzawm theih lohna bulpui ber niin a lang a kha Philippi Hnena tuna lehkha an thawnah pawh khan hmasa leh hmasa leh a kan zir tawh kha. Buaina a rawn chhuak phat a nih kha. An kalsan hnu khan. Chuvang chuan Paula khanin tiang hi ti lo ula, phun nawi lo ula, inhnial inhnial vak vak lo ula, tah khanin he khawvel sualah hian Pathian fate sawisel boin awm ro a ti a nih chu. He khawvel tihmawh takah leh Sual takah hianin kan changvanin a rawn sawi ang khan Pathian fate in ni tih in lan theihna tur chu sawisel bo tuma pawi sawi lo. Khatianga kan lo awm chuan he khawvel thimah hian kan lo eng chhuak dawn tihna a nia. Tin, chumi thim sual thim karah chuan Pathian thu chu vuan tlat a, sang taka chawi kang a, Kohhran chu rawngbâwl turin thurawn a lo pe ta a nih chu. Khang chang te kha. Chu eng tur chuanin Pathian mite ho hi kan inzawm that a ngai a ni. Tin, inzawm tih kha Lalpa pakhat, baptisma pakhat, rinna pakhat. Rinna thuah te hian kan inhnial kan inhnial tur a ni lo maw? Kha kha rinna pakhat, baptisma pakhat, Lalpa pakhat a tih kha. Tin, Mizo tawnga han han sawifiah phei chuanin Sual nei lo leh nun nun tlang a ti a ni chu. Lang tlang maw thil thup thu ruk nei lo, zep nei lo maw, zilh hauh ngai lo, tuma pawi sawi lo, nun nem thu ro anga nun nem in awm ro te tih kha thianghlim in awm ro a tihna a nih chu. Thianghlim sawisel bo khak ngai miah lo. Kha Jopa kha engtinge Jopa bu kha en teh ang Jopa kha. Engtinge Pathianin a rawn hmuh dan kha Jopa bung khat kha han keu teh. Chang riatah khan. Tin, Lalpa chuan Setana hnenah, Ka chhiahhlawh Jopa hi ngaihtuah ngai em? Lei chungah hian amah anga famkim, mi ngil Pathian ṭih mi thil ṭha lo laka insum thei mi tumah an awm lo asin, a ti a. Chang khatah phei chuan, Kha chu Pathian sawi a nia maw? Chang khatah khan Bible khan engtinge lo sawi? Mi famkim, mi ngil tak Pathian ṭih mi, thil ṭha lo laka insum thei mi ni. Umm, chutiang mi chu. Chutiang chuan Kristian te kan awm a ngai a nih chu. Chutiang chuan Pathian hian min han hmu ve se tiraw? A ropui awm mang e. Chutiang ni tur chuan Pathian Isua Krista pawh khan a thu thu an sawi khan, ngaithlatute hnenah khan thu ro anga nun nem, Pawi sawi loin awm ro. Sual lampangah kha chuan mawl deuhin awm ro. Sual lampang kha hre reng reng su. TV te kan han en a, Netflix te kan han en a, YouTube te kan han en a, movie a inpersan hle mai tiraw Isua Krista sawi nen chuan bawlhhlawh hlir inbeihna, insualna, invihna, thisen chhuahna ah sual chi tin reng mai kha kan hmu ta. Chuvang chuan hetiangah hian aniang chu keimahni Kristian ho pawhin hetiang hi chu kan en tur a ni lo. Davida pawn. Ka mit hmuah thil tha lo reng reng ka dah lo vang. Umm, chutiang anga sawisel bo tuma pawi sawi lo. Thianghlim a awm tur chuan thil tha lo pawh hi kan en tur a ni lo, kan ngaihven tur a ni lo, kan kan mawl em em na lampang tur chu thil tha lo lamah khan kan mawl em em tur a ni. Mi danglam nih hi kan hlau tur a ni lo. Kan rinna hianin misualte lak atang khan min rawn dah hrang tawlh tawlh mai ang. Kan hrang tawlh tawlh mai ang a, chu tum bera chu kan goal ber chu he khawvela eng nih kha a ni. Chu he khawvela eng kan nih theihna awmchhun chu thil tha lo te en lo va, ih khawvel nena inzawm a awm lo va, Pathian thu vawn tlat Sual lama mawl em em kha kha kan nih a ngai ta a ni. Tichuanin chung duh chung duhthlanna kan han neih khanin Isua Krista ni ah kan cheng nge? Kan ro kan lo tlan thlawn ve mai mai tih kan inhre thei dawn ta nih chu. Eng kan nih theihna chu nih chu. Khawvel nena inzawm loh kha maw? A van pawimawh em aw. Tah chuanin zawhna awm thei awm ta keimah pawh zawhna awm ve thin chu khawvel dan kha keimah hian a awm ve thin niin ka hria nih chu maw? Hei ka mit hmuh dawh ka mit hmuh atang te ka beng hriat atang te ka thil sawi atang te pawh hian mi pawh hian sawi te Pathian duh lo han thlir te mahse kha kha Engtin nge keimah hian ka hriat theih? Engtin nge ka tal chhuah leh thin ka tih a keimah ka inzawhna chuan leh ka chhanna chuan chung chu ka lo hriat theih chhan chu eng dang vang ni lovin he Pathian thu tang tho hian a ni tih a chiang a nih chu. He Pathian thu hian min lo zirtir vek mai hi lo nia kan hmuh duh zawng tur te kan hriat kan sawi tur zawng zawng hi hei hi finna hlawm khawm hi a lo ni tak zet a. Chutah chuan keimah pawh i hetiang lai zawn a awm thei a kha keimah chuan chu chu ka lo inchhan ve thin dan a nih chu maw. A tha khawp mai. Engkim mai hi chhanna hi Bible vek a lo awm a. Tin Isua Krista khan harsatna kan tawh chuan ka hnenah lo kal ro in phur rit phur teu i phur rit kha nghat phawt la ka hnenah lo kal rawh ti ngai lo tiraw. I phur rit phur deuh ka hnenah lo kal ro chawlhna ka lo peng chu Isua Krista hnena kal kha a ni mai a ni. Ropui khawp mai. Chu chu khawvel a eng kan chhit chhuah dan tur pawimawh tak mai tunah khan kan zir chhuak leh ta a ni. Tah chuanin thawhlehni zir thawhlehni ah kan han kai chho leh chuan inthawina nung inthawina nung leh thianghlim chungchang kan han zir chho leh dawn a ni a. Tah hianin Pathian thu ziak hi rawn dah teuh mai a, chu chu kan chhiar ang a, tichuanin in sawi fiah sak leh nghal mai nga tawh. Kan sawi kan sawi chho dawn leh dawn Philippi bung hnih tang sawm pasarihna a ni, inrinna inthawina leh rawngbawlna chungah chuan leihbuakin awm dawn mai la, ka lawm a ni, in zahin ka lawmpui bawk a che u tih nia Timothea thawn hnih Bungli chang ruk. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Rom khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan unaute u Pathian khawihna avang hian inthawhin nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih leh Korinth thawnkhatna bung 11 chang khat. Mi zirtute ni rawh u, kei pawh Krista zirtu ka ni ang bawk hian. Chuanin heng Pathian thu hrang hrang rawn tar chhuah hianin Paula hian eng nge sawi tum a neih tih lai kha kan zir chho leh tur chu a ni ta. Chu hetah hian chiang tak maiin inthawina nung thu a rawn sawi ta a ni. A taksa martarin a thi dawn tih a inhre ta a ni. Ani kha inthawina nung Isua Krista tana a nunna chan tur martar angin a thi dawn tih a inhria a. Ani pawhin ka hlim a ni a ti tiraw? Ka hlim a, nangmahni te nen Lawm, nangmahni te nen kan lawm a ni. Han chhiar leh teh aw chang 70 na kha. Inrinna thawhna leh rawngbawlna chungah chuan leihbuakin awm dawn mah ila ka lawm a ni, in zahin ka lawmpui bawk a che u. Tu Martarin a thi dawn tih in hria mahse ka lawm a ni a ti ta tlat mai a, vang chu inthawina nung a ni tih kha in hre ta a ni. Ama taksa kha inthawina nung a ni tih a hre ta a ni. Timothy tawn ni Bungli chang rukah khanin. Kha ang bawk khat a rawn sawi leh ta. Tunah chuan ka kal a hun ta e. Ka taksa hi inthawi turin ka in ka in ready thlap ka in peih ka in peih thlap mai a tihna a nih chu. Tin leibuak angin a sawi a sawi bawk a. Eh khami chang pahnih kan rawn chhiar ah khan leihbuak a ni a nunna chu leihbuak maw rawm bung 12 chang kha chang hneh kha chuanin chu in taksa hi eh vawng thianghlim ro in thawina nung in Pathian hnenah in pe ro u chu chu kan tih awm reng a ni tih a inmawi a ni a tiin chu Kristian te chu chuan Kristian te hi Kristian dik tak kan nih chuanin thih ngama Isua zuitu kan nih hi a ngai ta a ni. Isua pawh khan mahni inphat ula ti chu chu mahni a thih kha lo ngai ta cross pu ula min zui ro cross putna kha eng nge awmzia thih huam tihna a ni mai lo cross chu thihna entir tu a ni ta a ni. Tin Korinth thawn khat bung 11 chang khatah khan. Min entawn ro a ti ta a ni. Isua Krista ka entawn angin keimah pawh hi min entawn ro. Ih keimah atangin zir ve ro, Isua atangin ka zir angin min entawn ro a tihna a ni mai ta a nih chu. Tah hianin chu inthawina nung inthawina nung kha khatiang ang kha Kristian te hi tunah hei khawvel a tawp dawn ta. Khawvel tawp dawna Isua Krista te an lo kal tur, lo hmuak tur kan nih chuan chutiang ang level chu kan thlen tawh ngai a nih chu. Inthawina nung Pathian maichama inpe a, inthawina nung a hma hma zawng khan phun nawi suh u, eh intibuai suh u, sawisel bo in awm rawh u, Eh khak ngaiin awm su, thianghlimin awm khang zawng zawng sual nei lo a awm turin a ti a tihna a ni mai a ni. Kha kha a ni pawh khatiang kha a ni min entawn ro a lo ti ta a ni. Chung chu Paula sawi chu a ni ta a ni chuanin eng a dam emaw a thi emaw Isua tan a nih chuan a inpeih reng a ni tih kha a chiang em em mai a. Tunah chuan leibuak an ti a, kha tawngkam an hman kha leibuak tih hi hmanlai khanin inthawina an neih reng reng khanin ran emaw sava pawh kha kha thu ro khan rawn keng thin a, khangte thangphut an rawn keng a, tel hriak an rawn keng a, tin grape tui fim eh tawih miah lo. Pathian nena rawn hlan tur, maichama rawn hlan tur khan an rawn keng thin a. Khang lei buak tur kha maw grape, grape tui leh hriak te maichama an, mai, maichama khan ran kha a rua, a ran ringawt kha an hal ringawt ngai lo. Khang kha kha an leih tel a nih chu. Maichama an va inhlan khan an rawn leih bu ta a nih chu kha kha. Chu chu Paula khan a hre vek a, lei buak a nunna pawh kha tun chuan lei buak inthawina a ni tih kha hre ta a ni chu a taksa kha thi tur kha maw, martar a ni tur kha. Drink offering an rawn ken reng reng khan an thawina kha ran an thawina kha ah khan an an lei baw thin a nih chu. Chuvang chuanin Philippi hnena lehkha thawnah hianin khami inhlanna leh rawngbawlna kha a nun a nun kha lei a khang chungah khan a rawngbawlna leh a inhlanna chungah khan a a nunna kha lei buak angin a tehkhin ta a nih chu. Chuvang chuan hmanlaia Israel faten a Pathian hnena an inhlan thin kha Paula chuan a hrethiam hle a kha kha Philippi hnenah hian a sawi a tin Rom bu a kha tuna kan chhiar chiah pawh khan nangni pawh inthawina nung ni rawh u tih a rawn sawi. Pathian rinna Pathian tana inpe te chu englai pawhin thih ngamin kan zui tur tihna a nih chu. Kristian hmasa te khan Philippi a cheng te ngei pawh khan an rinna kha an thehdarh nasa a, mi an hrilh nasa a, in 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 tinah an lut a, tin an an inah te khan bible study te khan lo nei ta, tah khanin eng nge Kristian an rawn nih tak, an sakhua kalsana Kristian an rawn nih tak tih a min an rawn zawh pawh khan an lo chhang thei ta zel a ni. Chutiang chuanin Petera pawh hian ni ve ro tiin keimahni Kristian te hi min hrilh ta a ni. Petera thawn khat Bungtum chang 15 khan chhiar teh aw. Amaherawh chu in thinlungah Krista chu lelah ruat rawh u. Nangmahni awmin beisei chhan zawt apiang cheu chhang turin inpeih sa fo vang cheu. Nimahsela thuhnuai rawlh tak leh ṭih dek chungin. Umm. Tumin an rawn zawh chuan keimahnia beiseina awm. Enge kan beisei chu Isua Krista lo kal lehna hi beiseina lawmawm tih a nia. Chumi chu min rawn zawh chuan beiseina keimahnia awm chhan kha Sawi turin englai pawhin inpeih ro a tia nih chu. Mahse, inphah hnuai tak, thuhnuai rawlh tak leh ṭih de in ngaitlawm takin chapona kha kan sakhuana ah khan a awm tur a ni lo reng reng. Tiang chiah chuan hei Seven Day Kohhran a rawn din pawh khan sul sutute hma lo kal tawh te kha khatiang ang kha an nungchang a ni a. Tah chuan Pastor te ringawtin Pathian thu thehdarh leh Evangelist te chauhin Pathian thu thehdarh tura an koki a dah lo khan member tin khan anmahni chanvo an dah ta. An kal darh a, thenawm te nen an leng a, an rinna chhan kha an sawi a, an rin chhan kha an sawi a, Pathian thu an zir a, Bible study an nei a. Tah chuanin Minister te Pastor te an an lo kal khan. Baptisma chang tur khan an lo puahchah hman zel a nih chu. Tin, hmanlai Paula te hun laia Kristian hmasa te pawh member tin kha an inrawlh vek a nih chu. Krista hi keimahnia a rawn awm chuan midang hrilh lo thei lovin kan awm, midang hrilh lo thei lo kan ni tlat. Mi hrilh lovin kan awm thei lo. Kha kha Krista thlarau a thawk tihna kha a ni ta. Kan pian thar lo a, kan hmangaihna hmasa dak tawh chuan thlarau bo veina kan nei tawh lo reng reng. Pawi kan ti lo. Chanchin tha hre lovin lo mual lo liam mai mai mahse pawi tihna kan nei ta lo ni. Khata tang khan kan thinlung kha kan teh thei ta. Isua Krista chuanin Pa leh Fapa chuanin Thlarau Thianghlim tu mi zawng zawngin thutak an hriat a, chhandam an nih theihna tur kha an duh zawng a ni ta a ni. An rilru, Isua Krista rilru a awm kha lo nangni pawn lo pu ve rawh u, Paula khan a tih chuan an rilru chu mi zawng zawng chhandam kha a ni a, chu chu kan rilru lian ber tur chu a ni ta a ni, rawngbawlna kha maw? Chuan inthawina nung han khar nan chuanin chutiang ang rawngbawlna chu Mahni pawh kha tam taka inhlanna kha a lo awm ta a ni. Chan tam tak pawh kan lo nei ta. Khang mi channa kha inhlanna ah khan eng emaw tam tak kan lo chan ta. Kha kha kan ngaihtuah tur a ni a. Pathian ram atan hian engzat nge ka chan? He lei thil engzat nge ka chan? Tih te hi mahni leh mahni inzawt ta ila maw? Khat atang khan i nangma chanchin chu i hre thei ang, i dinhmun kha i in i chhut thei ang. Tah khanin chan han tih pawh khan zawn a awm thei chu e khawvelah engmah kan luhpui si lo a, chan kan intih lai tho kha eng nge zawn a awm thei kha ni ve thei tho ta. Engmah kan luh kan luh kan pian he khawvel kan lo pianin engmah kan rawn pianpui lo a, kan chhuah dawn pawn engmah kan chhuahpui dawn lo tih chu a chiang sa a, Paula pawh khan a lo sawi a. Kan pian leh kan kan thih inkar khan eng nge kan tih tak kha kha pawimawh ta a ni. I khang te kha hriat mi hrethiam kha chuan Pathian tana nun kha Isua pawn eng nge hlawkna tih kha khawi khawvel zawng zawng hi nei la i nunna kha chan si la eng nge hlawkna tih kha nunna kha a pawi ta ber a ni a pawimawh ta ber a ni. Pathian chuan in duh chu inthawina nung leh thianghlim nei turin min duh em em a, chutah chuan tuna kan sawi ang khan nasa taka Pathian tana kan inhlanna te maw chanchin tha theh darh rawngbawla chet chhuah chanchin tha rawngbawla chet chhuah satliah ni lovin chanchin tha hreh theh darh A hre lo te hnena hrilh hriat hna thaw a ni. Chu chu pawimawh em em. Chuan a tawp nan chuan tawrh huam, chan huam tak tak. Chu thih huam mawle, tawrh chan pawh a ni tawh lo. Cross pu tih chu thi turin min zui ro a tihna a ni mai. Cross put hi awmzia kan la hre tawk lo a. Cross kha chu thihna a ni, an inkhen ve na a ni. Na lutuk a thihna a ni. Kha kha Isua hian min phut tlat a ni chu kha kha. Vanram a luh dawn luh dawn chuan kha kha kan ngam tur a ni tih Chu nun chu kan nei ngam em tih kha kan lo inzawh ber tur ni ta a ni. Tunah chuan thlirtute pawh Is Krista Isua tan hian ka thi ngam em? Thih ngam khawpin rinna ka nei em tih kha kei pawh ni tho tunlai chu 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 ka zawhna tam thin a keimah pawh maw ka ngam tak zet em tih lai hi ka inzawhna thin a nia. Lo inzawh turin kan sawm ve cheu a ni he zirlai kan han zir takah chuan. I chan, in channa atang khan i dinhmun chu i rawn hre thei mai ang. Isua Krista kha i zui tak tak em tih kha rawn lang ta mai ang. Tah chuan pawimawh leh em em chu kan nungchang hi nia, mihring nungchang hi pawimawh em em a. Kan nungchang hianin kan nihna hi tarlang ta ber a ni, pawn lam chhungril pawh ni se. Chutah tak chuanin nungchang tha tak a ni tih finfiah tawh Kan ni pha ve ngem tih lai hi tuna kan en leh tur ni ta nilai ni ah hian hei pawimawh em em a Timothea kha Philippi khua mite lo chhiar tur lehkha thawn a ziah laia mah lo puitu nih thu sawi a ni Paula khan. Chanchin tha hrilh hna thawhpuite zinga mi a nih na anga a hlut zia pawh min hrilh tel bawk a Timothea kha chanchin tha hriltu tiin a sawi nghe nghe a ni amah puitu ni mahse chanchin tha Thehdarh puitu ah khanin a sawi tawp a ni chu Paula kha. Makedonia rama kal tura pawra pawra Paula tirh a nih khan Korin khuah phei chuan vawi eng emaw zat a kal tawh nghe nghe kha kan hmu teuh atah hian. Tun hma pawhin Korin khuah hian Paula leh Sila te nen rawng an lo bawl ho tawh. Tah chuan chumi hnuah chuan Efesia an thawk tlang leh a, Paula chuan Timothea hi ama rilru ang pu ve tu niin a sawi hial a nih kha. A Greek thumal chuan a ngial ngan a letlin chuan thlarau va intluk, hei intluk tak Paul kha chu rawngbawltu a kal hmasa chu ni mahse. A thawhpui Timothea kha thlarauah chuan kan intluk reng a tihna a ni. Chutiang ang tak chuan a pawimawh a. Chutah chuan hetah hian a tawpnaah chuan Krista, Krista hnena inpeknaah te, chanchin tha hrilh lama thahnem ngaihnaah te, a bik takin Philippi khua awm ringtute ngaihsakna kawngah te Paula ang a ni tih a kawk tel a ni. Timothea kha chu pawimawh zia chu a lang lo ruamah khan. Paula'n Timothea chungchang sei tak chu pawh a tha lam hlir ni leh nghal a ziah chhan hi enge ni ta ang? Hmun danga chanchin sawi te nen enge ni chu chuan min zirtir a tum tih hi hetiang lai zirlaiin kan han zir chho leh tur ni. Awmzia chuan Timothea kha a chanchin kha kan zir chho tur chu ni ta mai a. Nia, a chanchin kha fiah, an chang kha chu fiahin a awm ta tawh a, nungchang tha tak a ni tih finfiah tawh a ni. A kha khangchang leh i rawn sawi zawng zawng kha Bible a inziak vek a Timothea chanchin. Paula chuan a fak em em a nih hi, a fak em em a, ama hne amah hnemtu, ama rilru ang pu amah hnemtu, amah ang chiah Pathian thu theh darhna pawh mi tangkai a ni tih an sawi kha. Khatiang tanpuitu, hnemtu, thawhpui Pathianin an pe te kha a van neih. A thih dawnah pawh hei Timothy lehkha thawn pahnih an ziak te hi. Ang an inhmangaih hle mai tih pa fa ang tluk a inhmangaih an ni tih te pawh kha a lo ziak ta a nih kha. Lo hi chhiar ila Philippi bung hnih chang 14 atanga 23 hi a thui vak lo bawk a han chhiar ta che. Nimahsela, in chanchin ka hriat a ka thlamuan ve theihna turin reilo te chinah Timothea hi in hnenah rawn tirh Lalpa Isua chuan ka beisei a ni. Hetiang rilru pu in awmzia tih takzet a ngaihtuah saktu tur che tumah ka nei si lo. An zahin Isua Krista tan zawng lovin mahni tan an zawng si thin. Chu khalai kha, khalai chiah mai kha midang kha an tha lo tih kha a chiang a nih chu maw? An zahin an ti leh nghal tiraw? Khang ho zingah pawh khanin nia rawngbawltute zing nge ni an Paula'n a kawm ho zingah khanin Emaw Philippi chhungah pawh khan chu Kohhranah buaina tlem a awm ka maw? Khang te kha rawn sawina a nih hmel. Nimahsela, ani chu fia awm tawh zia in hria. Fa in a pa rawng a bawl angin chanchin tha tih dar kawngah rawng mi bawlpui thin kha. Chutichuan ka chanchin tur ka hriat ve leh ani hi rawn tir nghal ila ka ti a ni. Sawi a ziak tha hle mai tawh. Tichuanin englo Korinth thawnkhat bungli chang 70 kha chhiar leh la. Chumi vang chuan Timothea, Lalpa ka fa duh tak leh rinawm chu in hnenah ka rawn tir a ni. Ani chuan Krista ka awm dan ram tina kohhran ho pawl tina ka zirtir thin ang hi a hriattir leh ang che u. A fak em em, Timothy thawn hnih bung khat chang nga kha. Rinna tak tak nangma awm chu ka hre reng si a, chu rinna chu tirin i pi Loisia chuan a awm a, i nu Eunike ah chuan a awm bawk a, nangmah ah pawh awm tih dik takin ka hria. Rinna tak tha lutuk kha pi in a lo nei a, nu in a nei bawk a, chu rinna fim lutuk, rinna thianghlim lutuk chu Timothy ah pawh a awm a ni tih ka hria te a nih chu. A fak awm hle mai Timothy chu, fiahin vawi engzah nge awm tawh maw? Paul a kan a hmu. A a fak hle a nih hi a lawm hetiang ang. Chuvang chuan niang a hming pawh tarlan a nasat hi maw Bible ah hianin hemi fiah tih hi harsatna pal tlang a ni. Fiah tih chu fiahin a awm. Fiahna reng reng hi tunah pawhin hei hars min fiah dawn a Pathianin a tawp tawp na berah min han fiah dawn a. Kha kha kan nungchang leh kan rawngbawlna kha a der nge ni a tak te kha fiah kan ni dawn ta tlat mai nih chu. Kha ka thih ngam a Pathian hi kan zui chuan kan rinna chuan a vawr tawp chu thleng tawh tihna a ni mai. Ka sawi fo thin a hei Shadrach, Meshach, Abednego te kha tuipui meipui meipui an han paih luh khan an kan miah lo na chhan chu an rinna kha vawr tawp a thleng tawh an rinna kha famkim a kang tur an taksa a awm tawh lo. Engvang nge thih ngamin Pathian an zui. Chu chu nia thih ngam cross pu ro a tih hi maw? Thih ngamin Pathian kan zui chuan keimahni an kang tur a awm lo reng reng. Bible kalphung hi nunna aia nunna chu Isua Krista nunna aia khan keimahni pawh kan nunna kha phut tlat. Thisen aia thisen, nunna aia nunna tih a thlawn ni mahse kha chatuan nunna thlawna min pek kha chang tur chuanin. Kan nunna kha Isua'n a nunna min rawn pe a kan hnenah. Keimahni pawn kha nunna Pathian dam chen dam ve tur chuan kan nunna kan pek ve ngai a ni. Kan pe ngam tur kan martarin kan thi kher lo ang. Isua Krista pawh nung chungin kan lo hmu mai thei, thihna tem miah lo mai la. Khami fiahna kha i nungchang fiahna a ni ta tlat mai a ni. Timothy pawh kha a nungchang atang khan a rawngbawlna leh a nungchang leh a tilte atang khan fein a awm a, nungchang tha teh thianghlim a nei tihna a ni. Ta helai hian han chhiar teh aw, Nilaia tawpna, Testimonies for the Church, Volume 5, 344 na khami vai khan han chhiar teh aw. Mihring nun hi inthununna a ni. Thinram tak kan ni nge ni lo tih fiah turin min ti thinrim thei thil eng emaw kan tawng thin dawn a. Chungte chu rilru dik tak nena kan lo dawngsawng a nih chuan Kristian nungchang khawngaihna te kan lo nei ang. Mi tuten emaw min tih nat a, min deuh saw nih pawhin thuhnuai rawlh takin lo dawngsawng mai ila, tawngkam chhe tak tak hmanga min ankhumna te nen nem taka kan lo chhang a ni a. Min ti duh dahtute pawh ngilneihna nena kan en tlat a nih chuan Chu ngei chu kan thinlungah Krista rilru awm a ni tih ti chiangtu a ni. A ropui hle mai. A kha a hnuai leh kha. Tin, kan phurh tura tih harsatna te leh buaina te hian tha taka kan tuar chhuak a nih chuan Krista nungchang ang min put tir ve anga khawvel mite nen kan danglam zia a lan chhuah tir bawk dawn a ni. Chuvang chuan heti hian ti ringawt hi chuan vanram kan la lut thei lo a ni. Fiah kan kal fiahna kan kal tlang a ngai ta a, kha fiahna kan kal tlan apiang khan tih thianghlimin kan lo awm ta. Thupuana Kohhran pasarih a ziahnaah khanin Kohhran pahnih chiah zilh hauh tawk lo khan awm a, Kohhran pasarihah khan Smyrna leh Philadelphia Kohhran pahnih te khami Kohhran pahnih te khanin Isua Krista atang khan zilh hauhna an tawk lo. Smyrna kha chu Martar Kohhran khan martarna an kal tlang lai kha ania, kha kha an thi nasa em em a, kha kan lo hriat kha maw? Kan sawi tawh kha Kristian te tih duh dah hun lai khan Kristian te Maktaduai sawmruk atanga Maktaduai zan thi martarin an thi kan tih kha. Khami laia khami Kristian Kohhran kha Isuain zilhhauna pakhat mah nei lo. In hausa a ti ang. Chatuan nunna an dawng vek dawn. Philadelphia Kohhran kha zilhhauna an tawk lo. Philadelphia awmzia chu nge ni? Hmangaihna tihna a ni. Unau inhmangaihna. Kohhranah hian unau inhmangaihna a awm a, inhmangaihna a awm chuanin kan rinna kha a vawr tawp a thleng tihna a ni. Hmangaihna. Hmangaihna kan neih chuanin kan rinna pawh kha a tawp khawk. Kha hmangaihna kha Pathian kan hmangaihna leh kan vengte hmangaihna. Zilh hau zilh hauh tur a awm tawh lo. Rinna a vawr tawp an thleng tawh tihna a nih chu. Kohhran dang zawng zawng kha chu zilh hauhna a nei ta vek a ni. Tin, Efesi kohhran phei kha chu in hmangaihna hmasa in hloh a ti nei. Hmangaihna hmasa hloh hi a la awm. Hmangaihna hmasa chu hei kan han piang thar a, kan phur ta em em a. Midangte chanchin tha hrilh kan chak, piang thar ve se kan tih kha hmangaihna kha kawl reng ro a ti a nih chu. Das dasu a tihna a nih chu. Kha hmangaihna kha kan kawl reng chuan Philadelphia kohhran ang khan zilh hauh kan ngai dawn lo. Pathian hi hmangaihna a ni van vanram chu hmangaihna a khat a ni dawn a. Khami hmangaihna hmuna han tel ve tur chuan hmangaihna he khawvela kan lo lan tih fiahna hun a nia. He khawvelah min han fiah ang a, hetah hian hmangaihna kan lo neih loh chuan van angel ho zingah kan han thu ve thei lo reng reng. Nuam kan ti dawn lo. Tel duh pawh a ni ila kan tel thei dawn lo, nuam kan ti dawn lo, leiah min dah thla leh mai rawh kan ti ngawih ngawih mai dawn a ni. A thei loh. Chutiang chu ni ta nih chu. A nih chuan Fiah a ngai ta a ni, kan nungchang kha fiah a ngai ta a nih chu maw? Kan nung tia mihring kan nung hrim hrim hi fiah kan ni reng tihna a ni ta. Chutah chuanin fiah kan anih hianin mihring mi zalanna ber chu kan thinrimna hi a ni thin awm a tawh. Harsatna leh buaina kan tawh te kha kan han ngaihtuah leh bawk ang a, ka tuar chhuak thei em? Tih te, tin, khang kan thil tawn te kha mi tha zawkah min siamtu nih theihna turin engtin nge ka hman tangkai chung thil chu tih te pawh kha zawhna chhan pawimawh tak a niin ka hria. Ni teh reng mai tichuan hei ai nasa tuar tur hian ka inpeih em tih pawh kha ngaihtuah ngai. Tunah te chuan tam tak chuan tun engmaw min rawn beng ta che. Rang la chuan beng let ve sawk mai dawn asin tiraw. Min min rawn hau bawrh bawrh ta se thiam thiam zawk ah awm awm phei chuanin khang la ngai nga tinge maw khatiang a min tih tih loh chu chapona kha rawn awm ta min han tih khang lang chu leh tih a tih let ve chakna kha lo awm dawn a mahse khang zawng zawng kha fiahna a ni tih kan hriat a inngaihtlawm taka. Chhel taka lo tuar a ngai. Isua Krista kha vawi khat mah a ti a rawn ti beitu kha a ti let ve lo reng reng. Entawn tur chu kan nei tha lo. Ni e tiraw, kan nungchang hmang veka fiah kan nih dawn avang hian chu kan nungchang chu kan fiahna paltlana ber tur ni avangin min rawn beihna ber tur kha a ni bawk si a tira. Kan nungchang chiah hi vanramah kan pu lut ang. Engmah nei loin kan lo piang a. Engmah la kan thiin engmah kan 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 thihpui dawn lo a, mahse kan nungchang chiah hi thawh lehna ni a, nungchang chiah hi vanrama kan ken luh tur. A van pawimawh em a, nungchang kan nungchang chu tun atang hian kan ngaihtuah chian a ngai a, kan insiam that a ngai a ni ber mai vawiin a kan zirlai. Zir chhuah atang chuan hian bung hnihna hianin ngaihhlut tur pakhat min rawn hrilh leh a, chu pa chu tunge ni tih Philippi bung hnih chang 25 na atanga chang 30 inkarah hianin kan hmu thei a, chu chu kan chhiar ange aw. Nimahsela Epafrodita ka unaupa ka hnathawhpui ka sipai pui leh in tirh koh. Ka thil tlak chama mi chhawm mi chhawm dawltu in hnenah rawn tirh tulin ka hria. Ani chuan in zain a ngai em em si cheu a, a na tin lo hriat avain nasa takin a lungngai bawk a. Thi chhawnga na zawng a ni ngei tak a, nimahsela Pathianin ani chu khawngaih a, tin ani chang ni lovin lungngaihna chunga lungngaih leh zualna kan neih loh nan kei mi khawngaih ni fawm bawk e. Chutichuan ani hi in hmuh leh huna in lawm theihna tur leh kei ka lungngaih A thahnem theihna turin ka rawn tir hmanhmawh deuh a ni. Chutichuan ani hi hlim takin Lalpa ah chuan lo lawm ulangin hetiang mi hi ngai hlu rawh u. In mi chhawmdawlna tlin bak chu chhunzawm nan thih dawn lova beiin Krista hnathawhna avangin thi chhawngin a lo awm ta si a tih thleng kha a ni a. Khatiang laia chanchin a rawn sawi a chu Epifrodita chanchin kha a ni ta. Chu chu engtin nge tiang laia rawn sawi ah hian pawimawhna deuh a nei Kristian rawngbâwl tur rilru put hmang leh thil tih tur tah hian a rawn chhawp chhuak em chung te chu engtin nge kan zir chhuang tih kha. Chu mi pahnih chu kan tun kara kan zir lai chuan kan ngaihsan tur mi pahnih chu a lo sawi ta pakhat chu Timothy a ni a, a pakhat leh chu Epafrodita maw? He pa hi Paula chuan ka unaupa. Ka rawngbawlpui a ka thianpa min rawngbawlpui ka sipaipui maw tirhkoh. Tah khan chang 26 ah khan chhiar nawn leh lawk teh aw. Ani chuan in zain a ngai em em si cheu a, a na tiin lo hriat avangin na takin a lungngai bawk a. Chu kohhran veina nei ve a ni chu pawl ang chiah a ni chu rilru ka hah. Philippi ho mi ho ka ta ringtute kha a khawngaih em em a ngai em em a. A dam lo tih an lo hria an lo lungngai tur khan a ti lungngai leh zual a ni. Chaw thihpui khawp hialin a lo dam lo mahse Pathian zahngaihna avangin tihdamin a lo awm leh ta a ni. He pa hi a hming atang hianin Aphrodite an tih An pathian Greek ho pathian maw hming chawi a a hming hi phuah sak a ni ngei tih a chiang a chuvang chuan ringlo mi atanga Kristian rawn ni tih kha a hriat theih ta. Chu chu Paula chuan ka unaupa rawngbawlpui hnathawhpui sipaipui an ti ta a ni chu tirhkoh an ti leh a ka Paula nen khan Philippi ah khan rawngbawlna an nei nasa a ni maithei. Tah chuanin i tin he pa hianin chanchin tha theh darhna pawh harsatna tam tak a tawk a ni ang chuvang chu chang sawmthumna khan engtin nge lo sawi tuna chang sawmthumah khan. Tin, mi chhawmdawlna tlin bak chu chhunzawm nan thih dawn lova beiin Krista hnathawhna avangin thi chhawngin a lo awm ta si a. Rawngbawlna khan thi chhawngin a lo awm ta a ni chu kut te pawh tuar nasa a ni ang chu chuti khawpa Pathian rawngbawlna a lo inpe mi a lo ni bawk a ni. Chu chungte chu Paula kha lungin a tan laia va enkawl tur leh a mamawh te va pe tura tirh a niin a lang a, Philippi Kohhran khan ngaw tah chuanin tin Paula mamawh ken chaktu kha a ni. Hmanlai chuan lungin an tan khan an kawr te, an chaw te, an mutbu te kha anmahniin an intum vek a ngai a nih chu. Lung in tak takah khan an dah a, lung in kha chu a vawt dawn a nia. Khatah khanin amah hi i khang lai khanin anmahni mamawh zawng zawng pawh mahniin intum kha a ngai ang a, chhungten an va pe thin te pawh a nia ang a, Paula kha chu nupui pawh nei lo a nia, amah kha nia vang khan eh Epafrodito hianin a va pe thin niin a lang a, Philippi kohhranin an va tir niin a lang. Chuan tum hnih Nung in a tanna a tawp tawpna lamah khan a Paula khan Timothy kha thlasik hmain lo kir ngei ngei tum ang che. Tin, Troas khua a ka kawr chung pawh kha rawn keng ang che tih atang khan a vawt hle, tanin chhung kha a vawt hle aniang tih. Mahse Paula hian tanin a A hrehawm a tih hi a ziak lem lo te rawh. Midang pawn tang ve lo te kha fuih reng zawk a nih kha, lawm ro lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro a ti ta zawk a nih kha. Khatiang kawr lum te va dil tu te kha lo lang ta. Heng heng pawl a buaipui a lungin lungin a tan lai buaipui tu chu he pa hi a ni tih chu heng a zang hian a hriat theih ta a ni. Philippi a chu buaina lo awm. Kha chu then chu keimah rilru ang an lo pu lo va tih kha. Hemi vang hi niang chu Epafrodita hi a va tirh leh tak. Chuvang chuan lo lo welcome ula, Lalpa ah lo welcome ula, hlim takin lo lo pawm ro a va tihna chhan pawh kha buaina kha a awm leh ni ngei tur a ni. Tah chuanin ama keimah hi chu min buaipui su, jail ah ka tang a min buaipui su. Anmahni kha ngaihven zawk a nih chu, amah kha chu engmah a inngaih a inngaihtuah lo, ama chan hreawm tuar kha engmah sawi lo. Tah chuanin hetiang ang Kristian Timothy te ang, Epafrodita te ang hi ngaisang ula, an hausakna maw, an lehkha thiamna maw, an dinhmun, society an dinhmun kha en lovin, Mahse, Isua Krista an zuina a thlarau lama an inpekna zawk kha en ro a ti ta a nih chu. Chuvang chuanin hetiang ang hi chutiang ang mi mi ngaihsan hemi ngaihsanna chuan Pathian tana rawngbâwl nasa mi kha khatiang kha ngaihsan an ni ṭhin a. Chutiangah chuan a tel ve a nih he pa hi tih kha. Poland a tawngkam a ziah dan atang hianin chutiang mi chu a ni tih kha a sawi ta a nih chu. A mi rinawm lutuk thih ngama Isua Krista zuitu a ni tih chu a lang ta a nih chu. Kha amah pawh khanin zirlai zir chhuah tur pawimawh tak mai kan nei a tawh a. Tunah phei chuanin Philippi kha kan chhiar thin anga He pa hming pawh hi kan chhiar fo in a rinawm a, mahse tuna a chanchin ang a chip chiar kha chuanin kan lo ngaihtuah ngaiin a rinawm miah lo va. Hetianga rawn sawi takah chuan a va han ngaihsan awm tak em? Zel tang Paula kha a puitu ber leh a tana va inpe ber ve bur khawntu hial engkim tihsaktu kha a nia. Paula. Jail-ah nuam mahse nuam zawka tan theihna tur atana puitu kha a ni ta. Chu chu awmzia chuan Paula kha rawngbâwl turin awm tak Pathian tan tuar mah ni se amah a kila lungte pawimawh nih kha kan keini pawhin kan lo zir van pawimawh em tawh rawngbâwltute sira kil lungte pawimawh tak nih kha he Chumi a tihna pawh chuan hei chang sawmthumah khan thih Thi thi deuh thawhin a rawngbawlna a lo awm a ni hi chang sawmthumna ah khan maw a inziah hi. Nangmahniin min pek thei lo aman a nunna thapa rawn inpek na hi Isua Krista rawngbawlna a dah a nih hi a ropui khawp mai. Tah chuanin khatiang laia ngaihlu ro u a tih kha kan han zir thei takah chuan i hnu Isua hnung zuia midangte tana Inpek ral raih kha pawimawh tin Epafrodita kha chu mi rinawm tak a ni tih kha chiang bawk a. Rinawm Kristian hmasa te zingah chuan rinawm rinawm ber pawl a ni ang. A chanchin kan hre zui ta lo a. Kei chu martar hial pawh a nih ka ring. Aw, ni a chanchin hriat zui tawh loh kha chuan a zuk hriat theih tawh si lo a. Tun anga rinna neia pawl a na sawi nih chuan. Ni e, Krista tan khan a thi ngei ngei ang tih chu chiang reng mai. Tichuanin vawiina kan zirlai han zir chhuah theih chu thi zan thim hnuai eng tur chuan nungchang thianghlim leh Pathian lawm tlak inthawiin nung leh thianghlim fiahna paltlang mihring kan nih ngai hle mai. Chu chu lei leh van inrem tir theihna tur atana hna kan thawh theihna tur atana kan rilru put hmang tur a ni tih kha vawiina kan han zir chhuah leh theih tak chu a ni a. Chuan hetah hianin chhiar tur hi a awm leh a. Krista hnaih ber ber awm tur te chu he leia an awm laia Kristan midangte tana inhlanna rilru put ang pu ve khawp hmangaihna neitute an ni ang. Chu hmangaihna chu a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma sia lo va, a thin ur duh lo va, sual lam a ngaihtuah hek lo, Korinth thawnkhatna bung 30 chang leh leh changah khan kan hmu a. Chu hmangaihna vek chuan mihringte chhandam nana engkim pe vek tur te, Midangte tana nung leh rawngbâwl tur leh thi khawp hial pawh inhlan mai tura Lalpa thinlung a lo khawih tawh ang khan zirtirte thinlung pawh khawih a, he rilrui pawla nunah pawh khan chiang taka tih lanin a awm a. A nun kha midangte hnenah Krista a puan chhuah avangin, Kei atan zawng nun hi Krista a ni si a, a ti reng a, thih pawh hlawkna, Krista tan hlawkna tiin a sawi bawk. A chhan pawh thihna chuan Krista khawngaihna thil tih theih zia ti langin Krista hnenah thlarau tam tak a rawn hruai dawn vang a ni. Nunna avangin emaw, thihna avangin emaw kan taksaah hian Krista chu chawimawiin a awm dawn. Philippi bungkhat chang 21 leh 20 ah ti khan lo sawi a, chu chu chatuan nghahfak phek zaruk pakua kan hmu thei a ni. Pathianin mitin hnenah fiahna hnuhnung ber thlen tir hun tur chu a hla tawh lo hle mai. Sakawlh chhinchhian chu put luih tir min la tum dawn a, sakawlh eh khawvelin a phut thil te lama lut thuk hret hret zel te leh khawvel mite chin dan anga la awm ta te chuan mite nuihzat bur chek sawlh tanin a tan tir leh tihhlum nih ai chuan thuneitu tih ang anga awm an la thlang ang. Kan unau ni miah lo, ni ang taka lang der tam tak te chu a tak tak te laka ta thliar hran an nih hunah mi zawng zawng hmuh theih turin engkim puan zar a ni tawng a. Chutih hunah chuan Krista puan zar, puan zar hnuaiah Hosana tiin kan la au rual ang. Isua zuitu an ni tih lantir ngam lo te leh inkil tawih tak tak te chuan Krista leh thutak an tan thu ualau takin an puang tawng a. Kohhrana mit chak lo ber ber leh zakzum ber ber te chu Davida ang kha lo niin Pathian tan hnathawk duh leh thawk ngam an lo ni tawh dawn a ni. Pathian mite tan chuan zan a thim poh leh arsi eng a rawn lang sar sawt thin a. Setana chuan Pathian mi rinawm te nasa takin a tinawmna anga mahse anni chuan Isua hmingin hnehna ropui tak an chang dawn a ni. Testimony for the Church Volume. 5 na phek 81 leh riat hnihna chhiar theiin a awm bawk a ni. Nge sawi belh duh te la nei an tah. Awm hle mai. Hei rawngbawlna hlawhtling hlawhtlinna tur hian kan zir la zir zauna ah hianin point point nga rawn a rawn ziak chhuak a hei kan sawi zawi zawi ang e Philippi bung hnih hei Philippi bung hnih kan la zir zel a maw bung khat kha kan zir zo ta Philippi bung hnih hi kan zir zo leh chiah a ni a. Hetah hian rawngbawlna Paula te, Timothea te, Epafrodita te ho rawngbawlna a hlawhtlin dan hi kan zir hei Paula lehkha thawn atang hian chiang taka kan zuk hmuh theih chu rilru hmun khat pakhatna in pu tur a ni. Pahnihna chuan ih midangte ngaihsak maw? Pathumnaah chuanin ih. Isua Krista thil te ngaihsak. Isua Krista thil te zawn maw kan ngaihsak chuan kan zawng ang. Palina chuanin nungchang fiah hnua nungchang tha neih. Fiahna kal tlang tawh maw nungchang tha. Pangana chuanin rawngbawl inpeih reng. Heng panga hi kan neih chuanin kan kan Paula te, Timothy te, Epafrodita te angin rawngbawlna kha a nung ngei ngei ang, a hlawhtling ngei ngei dawn a ni tih kha kan zir chhuah theih chuanin a tha khawp ang. A van hluin van pawimawh tak em vawiin kan zir lai chu a kham awm lo leh khawp mai a kha. Amaherawhchu kan hun te tam thin lo avangin Tikhan kan han sawi ho theih chu tikhan a zo leh ta der mai a, pawimawh ber chu kan tawngtai Pathian hnena kan dil a, finna kan dil a pawimawh em em a, heng te hi kan rawn sawi a, nasa takin kan inbuatsaih a, amaherawhchu hlawkna Teltu kan ni a, a ngaithlatute pawn tel ve dawn nih chuan tawngtaina nena in lampanga lo chhiar a, lo zir ve zel kha pawimawh bawk a. Tichuanin chu chu kan rawngbâwl ho theih dan tur pawimawh tak a ni tih kha tawp nan insawmna ni pah fawmin thahnem ngai takin kan inngen leh a ni e. Tichuan tawngtaina kan nei anga tichuan kan hun chu kan ti tawp mai dawn a ni a. Aw Lalpa, kan Pa vana mi min hmangaih em em tu, Lalpa i khawngaihna leh i leinatna i zahngaihna in Tun hun, hun duhawm hun tha tak mai Pi Sawmi nena chawlhni zirlai sawi thei tura hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Amen. Tun hunah khan Lalpa zirlai pawimawh tak mai kan zir leh a, khawvel eng chhuaktu tur kan ni a. Amaherawh chu Lalpa kan nungchang te, kan mizia te, kan thil tih duh zawng te hian a la en chhuahpui zo lo va. Tunah chuan eng kengtu te hi kan la thim em em si ni. Chuvang chuan Lalpa eng chhuak thei turin kan nungchang kan mizia te kan tih thar leh ngai, nangmah kan inngah ngai a, rinna nen, beiseina nen Lalpa kan kal leh ngai a. Chunga kal thei tur chuan tuna zirlai khan min ti chak se, min thuam thar leh se tih kan duh em em a, mal min rawn sawm thar leh ang che. Amen. Tichuanin Lalpa khawvel entu tur kan nih ang a, en chhuak thei tu Mit e, min en chhuah tir theitu tur chu nangmah i ni tih te min han hriat thar tir leh a. Nangmah in nghat tlat a, nangmah in pumpek zual zel thei turin Lalpa tharin mal min sawm sak a, min awmpui tur che in leh a lo ngaithlatu, a lo thlirtu te zawng zawng pawhin a an lo hriat thiam a, an thlarau nun te leh anmahni nun hrim hrim a lo thlak danglam saih sak theihna tur atana malsawm a awmpui tur che in I Fapa Isua Krista hming thianghlimin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Amen.